Kapa Thlarauin min chhan ziaktu Marshall Pautu Kapa hikum masalam khan van doi thak tak main rong bola fe chuna suam mangtokin an kuturin aboral lo maya Kapa hi faktu la chang lo se aphak ang tokin kausana in mangin kausan upa hial din munlu turin pathianin nakai soya ramhuai thlasang ti vel hian akal anti kham phangai lo lau chu soi lo heng ram hoi Thlarauin in lar to hi chuan huna tangin alo se thei dai mai zela athin atirim tun zel mai bok Kapa pa hi man lai pasal tha an tiam hian nia ahun lai chuan tu ma kal ngam lo na ngo hoi nei an ti te hi ma in na lo lu chu to thina chumi tha kal zel Kapa hi fa panau pang berdot tu ani nge nge Kapa te unaw hi rol khat ve tak unaw som pathum lai ni in mei chia panga le mi pa paret lai mai an ni Kapa hi chan chin tha lo thlen khan pathiana har tharna changin apian thar tir don mai kha chuan amumanga hian mei chimel thatak mai lawin la thina Kristan nung zui chuan mal ka som thei to don lo chia sai kap thei to ngai lawang i du zo ki thlang thei ti in chu mei chia chuan a bil thin ni ome chu zong zong huamin Kapa chuan Kristan nung chu azui lui ta thau ani ole kan peng thuilu tuk don kan han soyange apoin tak chu tum khat chu kan khuai hian camping an buat saya chu ta chon lut ve in pathian khong aina changin mihlim sang an ti ta zinga chiar tel kan ni vea ke matanga kan chu tu ka chuan thian hawin bethel turin jan khat riakin ram nuai tu ma tlo polo na huna chuan kan kal vea kan thlen tlai chuan tong trai ngalin bok te te kan han kho chop vea thalu tuk chuan i lo a on bai mai le ngal ti chuan zan re te felin tong trai tur chuan kan kal ta zan khu a tong trai tur kan ni nge nge kan dinga ne na te kan han au chua puya chuta mun sang sanga chuan kal darin arem dan danin tong trai mai tur ani ke hi mong bulzar doi noya tong trai tur kan nia ti chuan ka tong trai zawa ka na son le in ka tong trai le don chia tia ka beng bula hian tong trai du su ipu te ipa te engkim ka shevek tong trai du do su ipa te nung zuila mal som na in ka vurang che na tia aruk tak chuan ka lau ve det chan chu ka mu thei lo le ka hriat thei lo chu tiamin han bengot chu ni ka voi khatna ani wang nge po ka shelo ka zam che hle mai ma se Krista chu ka en lui tata o bok chuan i tong trai le chuan kan thatang che nang le chung te po ka ti hlum vek mayang min tia ka ngai tu mai maya he o hian thil chu ati ve thianga ka chung tenin hian kan thi vek tak takang ti ten ka ngai tu man ka du lo tu nge ni ram hoi suali ni chuan min kal bo san la i pathian rong chau bolang che ka ti vele thok le khata re thup mai chuta chunglam ka han hoi chia chu thingzar hi lo tla son man nani to lo vom ang mai chak chuan min ron del ta ani chuta ka lu tang chuan thi sen chuak ngalin tong trai tumin ka han bele ma se ka thei to lo ka lu chu hain kamit avai ngal vek chuta ring takin Kapa min hlir ve tiru ti in thop sa thian min puiro ti in kamit ka ching re mai chuta thil eng tak khi van atangin alo chuk ni mai hian ka mu ma se phe vek chuta akuta han phar chu rual chuan bulvel chu re thuap mai chu ka pia loka ding chu korful var ha ni in ka mu chumi ma chuan palian dum hul thur a then chu ti takte te an thing thilai ka wa huwa o ka pathian ti in ka phuna chu korful var ha chuan chung ram hoi ho chu helai mun hi chu san turin thua pelai ri ka hria hoi chuak turin chakna ka nei lo ram hoi ho po chuan an lauti hriat takin rak chel chul chung chuan an thing thilai chu thawin an liam hlom ta von vona ka ma eng var tak korful var ha chuan kaluzona akut lekin chunglama adaka aphun deuh mer mera
chuta ka fapa ka chuang le tuk che o Christian in chuan in thil ti te kan ron thira khatia boina I to khan ka thian te ber Krista chuan ka thin lung mu in min ron tir thata ani ka fapa ka kala hun to chak tak kha nomla ka chen na huna chuan ka lo mu kang che inu le naw te khamin ron biak don nia ka hena an cheng ve theinan Krista nung ron zui tlat ro seti in van lama chuan akang chhota del maya chuta kamuda chuak ema nai ro ka nei to lo ka harle chuan ka thian te hian min ron kil luya kapa ti in ka tap ta ngal vaka ka thian te chuan thil ai khop mai chuta ka thian pa chuan thilom zia min zo nak chuan ni zan ram huai ni na ga in be dan le ka hne lava ka pa ming ka lam rolin van kongka lawin hong ka pa chu alawin lara churam huai chu thu pe in akal bautir ta hlom ti te kim chang tak hian ka han thil chu an nu ka ul tlang nge an khap per sok soka ka hanin dap le chu pem le hliam engma ka lo nei to lo chuta tong trai le in ti chuan kanom na mun chu kan chu san ta ole Marshall Pautu thu ziaktu palian deuh pathum ka mu ti hi ngai thak chun zom le lok tiang he thil thleng hi kan khonu thil ton ania a thil ton te fiam tu ti tak deuh hian kan ina lo lengin min hril ta lom a fel fai jok nan keima ton angin karon soile mai ange zanria kan bar lai takin kongkhar hi arorin soi dota kapa in kongka wa han chuan tu ma chuan omlem lo thung hemi kan ton hun hi Christmas don lai vel ania akum takero ka chiang chia thei to lo ani ti chuan tu ma anom tak si lawa chuan zanria chuan ron kil le tamaya reivak lawa chuan kan kham ta thliara TV te enin kan ti bor boka leng hon ar khon hun om bor vela chuan kongka chuan ron kik le ta dot mai kapa ngai dan ni lo chuan chem la lokin tu chunga in nia ti le kongkhar hon na rol ngal thuaya tu ma phei chu mu le lem lo reilo te an ngai chan nu pon thom dang engma hria tu raum lo awangin alo let le ta ti chuan mut zai te kan rel tlang ta thuaya zan lai nia kan kongkhar chu ron in soi le ta dot mai kan pa chuan va in ve toro min ti awangin kan hial lem lo ka zuna lo chuak bok nen zun in hi pon lama kan da awangin pon lampan mai turani chuta kongka chawa hong dekin aruk tak chuan ka lau khop mai ma se fi kha ka du ve reng bok kongka chu thok le khata kan nem hong ta thuta kan varanda chuan dum em mai thimuk mai pathum lai hi an lo thulai chu ka wa muwa karin thiam dan ber chuan fit kuwa ain an niam lo to pang kan varanda chung hi sang ve le ania an thut tung khan an hol deuh thuak mai chuta ka tre deuh thota engma ka thei to lo athim ngal vek par chole meu chuan thinom khoveng te hian min lo kil thupa karil ru ala buai deuh ti hria takin khang palian dum em te kha khongian om tak kan ti chuan an bang bo hlom hle maya an ka hau hlom mai ni hria chak tum tak hian enge om zia eng thil nge tiamin zo sup ta ka chuan lau le khur der chung hian ka thil ton le mu te kongka an ron soya hon tuma kan vakala kan hon hian engma aum le ngai lo thu te kan soi chia chu kan jinga putar pakhat lo leng ve chuan animo nie helai moni tun ma tanga kan tir kan thi ruk em mai ania tu ma phei chuan in an chalok ngam lo ma se Christiana te atam to em awangin in te an han sata engma thil thleng em chu om lo helai muni huai liam kon kan ti hi ania hei tuna in ron van doi ta chia renga in son vat ula in ti fu ka ring ati tamaya angai thatu te po chu kan hlau thar no le ti chuan kan in leng te chuan han trin sapa engma em tok to lo chuan khu awar nai to awangin no pang ho chu an mu le ke ni nu pa ero in son dan tur te relin kan ti mela khuwa lo wara nilu lo langang ti chuan apia in ruk na dai dan vela chuan kan vain son ta ngala ole khati jong khatun tum thlasang le ram hoi story kan ngai thlak thei chuni sila thon thu dang ngai nom tak nen kan in tong le theu don nia tuna tan chuan in zawain hun man nuam vek ule